voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tu chu Daduin Lungrun kadem lo che ti hlasakha gitara Perhdan kan zir ho bang a hela hi A sharp in la a B flat pon ti thawa mase ke po that fet avo hian ol sam te in G khan kan la theya asang a C yama D minor a E minor B minor chuan A minor hi kan hmang tel bokanga chuan C minor hi a chorus kan hmang tel zeu bokanga chuan D sus4 hi kan hmang tel zeu bokanga tikha chuan ti hian kan strum theya down up down up tikha na down up down up jing chian tun ma beya chuan A kan lut A kha kan hmang tel zeu bawka bia tu min tlan tak le len rual te lung lai ka ton zo lo lal te an na e me ka cha dam ni o mang mo ta te kan C D G a kan down strum to pani mai a strumming pattern hi chu basic ange minol puina kan strum thei dan turin karon soi ni maya nang ma nin hi chu nal love in ti chu nang ma ni khani in thiamang khan in lo ti her danglam be thei ti kan chedon ni a lam ilin hei poi karon play anga uluk tum ni lo ngai thale don ni
sort of